Umm Marluiah a Prio umm Pu Prio Government Marpara High School Headmaster hovin hei a vawiin hi ni sawmpariat thla hnih sanghnih sawmhnih leh paruk umm umm nilai ni tlai dar thum leh minute sawmli a ni. Umm tunah mar luiah kan awm mek a ni umm a man leh man loh kan en ang a pawt chhuak mek e umm hetlai pu Ramdina umm BRCC West Phaileng umm lo kal tharh tharh bawk a hmun em aw kan en ang hei umm. Bucket lah chu kan keng lian chiah e khu e khai aw an tal ve phar phar mai hei umm e umm Tuipui kha an la zuk thlang viau ni maw Bangladesh nen a inrina kha e hmanah kha kan zuk kal kha tu a inrina bul thleng kha. Le tunah Pu Prio Pu Petera sawi tawh a ni Government Marpara High School Headmaster a ni chiah a beng thiam ve. Kekawr bul hi ha ve lo nih kha. A tha. Nakinah chuan tui chu an la lum tak tak lo hei vawt Hitah hian hitah hian khawi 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 Sangha tui chi a ni leh nghal a maw. Hetiang khan nghal leh rawh. E man dawn lutuk u. Nghaler te meidum te kha lo kha eng nge kha? Lengphar te kha kha lengphar eh khu an insu nasa mai a nih khu umm tlai lam boruak nawm hun vang lai February ni sawm leh pariat a nia umm. Lum lutuk lo a la lum lutuk lo a a vawt lutuk tawh lo bawk a hei keini pawh tui dai nuam tawk velin kan awm a ni khu Marpara nu ho te mar luiah an insu a ni umm helam en leh ang kan len deng ho khi pu Prio ho in la bei ka lo zu kal thui deuh a nih hi. Rote pawh a lungleng tawh nge ni thlir uluk hle mai khi khi kan han hi eng tak ni maw en leh char char ang eng zah nge man leh ang aw i hi i hi khule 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 nghaler a tui ve ang khatiang kha a hlawm lo maw rul a vang ve emaw kan en chhin ang khu man khawl sa. E khi tak hi hi naupang ho kan zoom chhin umm chhak lamah chhak lamah hmeichhe tleirawl hovin tleirawl ho an inbual a khi umm mar luiah tichuan. Khutah nu ho an inbual chu a laiah a laiah pa ho in len kan deng ni hi hei an buaipui laih laih mai umm e umm tih zawng kha ni phawt teh se deng leh dawn e umm parh tha em kan lo en ang. Rawn chawi chhuak dawn e le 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 khale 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 um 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 Heti hian kan man ngai lo. E kha a sang ah te. A chhip thleng thleng in man mai a. E. A foreign atanga rawn lut te pawh ni tawng chu. Foreign Bangladesh kan hnaih em mai maw. E. Ma. Hei pawh man ve tawh mai thei tlem in a la lut chhuk ve deuh maw. Ka tui pawh i tui duh sin sir. A han pu hang tui duh. Nga ti nge la var ve lo nge.